Lusei Arsi Thanglura te unau Season 2 Bung Kuana Ziaktu Vincent Pachuau Bung hmasa lamah khan Thuam Lian khua a an nula te an bo fo avang khan an lalpa Saibela khan Thanglura te unau puihna a rawn ngen ta a nih kha. Tiang khan an ni ho pawh va kalin an hna tak tak an tan hma khan Thuam Lian khaw thenawm lawkah Lal fapa awm herh zet Chul Buana te khan Thuam Lian khuaah rawn lutin an thu inhmu lovin an inbei ta a nih kha. Enge thleng zel dawn in ngaithla teh ang. Chutia Thanglura'n Chul Buana an hliam chu Chul Buana chuan Uai, min tai khem hmasa zawk tlat mai ka ti, tiin a chem vai chhuak pawp pawp chungin a rawn bawh ta a. Thangzela chu a lo indang zat zat a, chem a lo sah let leh rual chuan sir lama intheh her thutin a tlawh zawt a. Chul buan a nakah tak chuan tlawhin a pai nawk nawk mai. A tlu zui tawl leh nghal a. Chuta rawn tho chhuak leh chuan a ban kha a lo delhna hman ni tur a ni, a khai zawi deuh tlat. Thangzela chuan, Tang nasa rawh u ka tih kha, a ti a. Chulbuana thinrim chuan a chem humna thlakin a rawn vai zui leh pawp. Thangzela chuan na zet a lo sat letin a inher zawk a, a chem chu a vai kual zui leh puat mai. Chulbuana chem chu a bung hmawk a, a nghawng chu a thip nghal zawk bawk. Duh ni ngat selang chuan lu chhum hmawk khawp pawhin a sat thei ngei a. Mahsela U Thanglura'n, Mikhual kan ni a, thah chu that lovang a ti avangin a chem vai chu a pawt tawi leh hret a, a chem hmawrin a nghawng a tai thi ta chauh zawk a ni. Chutih laiin Thanglura pawhin lal inchhunga bana herh sak pa kha bitumin anni zawng an inbei tawk lo mah mah deuh a ni. A thi pheng phung tawh. Tlukna tham erawh hliam a la pe lo thung. Thanglura chuan, Kha leh pawh tiin a kawl hnam vai chhuah tum ni awm tak a lek zuavin rang zetin a inher thut a. A chemte zawk chu nawr chhuak zawk a, chu pa chu a ip ṭe nghal that mai. Thanglura chuan, Tlawm thu chham chhuak mai rawh, tichuan i hliam nep deuh ang, i beih mi ka ni lo ve, a ti a. Chu pa chuan an hotupa chu melh zawkin Thanglura chuan a hawina lam chu a han hawi ve a. Chu lai tak chu remchangah hmangin a rawn dawk chhuak zawk mai a, a ran pawh a rang ve teh kher mai. Mahse Thanglura hma erawh a la rang tawk tlat lo. A chem rawn vai chhuah chu a chemte a lo dangin a kawl hnam phek zawng chuan a beka hlap zawt a, a thal tawp. Tho chhuak tur a awm tawh lo. Thuam lian lal tualah chuan ni khawhre lovin a let bul mai a ni. Chutih laiin Pawrhkhuma te pawh an lo la invai ri bawl bawl a, kuk deuh rui pah hian a kawl hnam chu a vai chhuak fur fur a. A vai chhuah dawn apianga kuk thin avang chuan a tumpui pa chuan a chhinchhiah chiang bawk a, a lo indang ve zat zat. Pawrhkhuma chu nui sukin ngawi renga kawl hnam a han vai chhuak thut mai chu indanna chang a hre ta tlat lo. A ṭe tuar a, a hmai chu a hnar kawnah a kak phei nghal ruak mai. Kun zawkin a ngal ding lamah a kawl hnam fawng a an sawh chawrh mai chu a aiah leh tuar a. Kawngkhaw baia sawhsawn pahin chem chu a vai thla pawp a, a thelh chiang em em mai leh nghal. Pawrhkhuma lah chuan, Ekhai, min va han sat thelh chiang ngai ve le, Khatiang te chuan changpat tak ngial pawisa chhum thei nang tiin a nuih zui kur kur a. Chu pa chuan, Hi sawn rawh tih thawt pahin zuang titin a rawn bawh pawp. A chem rawn vai chu lo bumin a dula kawl hnam phek zawnga an lo hlap sak zawt mai chu a ri pawh a ring tha thlawrh thlawrh teh e. A pai zui nawk nawk a. Pawrkhuma chuan tlan hnaih thutin a kaihza chu pet sak pawp a. A ṭhingṭhit hnawk rual chuan a nghawngah a kawl hnam chu a chuk tuah a. Thih ngei duh dam, chu chu i thlan tur a ni. Dam i thlan chuan ka thu thuin i awm tur a ni thung ang, a ti a, chu pa chu ngawi hle hle ringawt. Chutih laiin Thangzela te leh Chulbuana erawh an lo la insat dun sawk sawk mai a, an thar tha dun viau ni tur a ni, an chem an la lek khawng tlat. Chulbuana chuan a naute pahnih chu tlawm tluk an ni tawh tih a hriat chuan zuan thut leh a chem rawn vai thlak chu a rual a, a che pawh chu rang ve tak a ni. Mahsela hma ding hi thang zel a, buh ding lungmawi thil tih theihna ina ven kha ni tlat mai si. Lo inher zauhin a awm chu a thawi thla thuak a. A chem a pawh let leh hmain a thial pawnah tak Thangzela chuan a lo chum chawrh a. Chula inher zawk pa kawl hnam phek zawnga a beka han hlap leh mai chu a thal chiang hle. Che zui tur a awm tawh lo. Thuamlian tlangval leh an inbei lai lo thlirtute chu an thum hak mai a. An mihring nin em em te chutia hneh an nih chu an lawm ve hle. Chutih lai chuan Pawrhkhuma chu ring taka rawn tawngin, Dami duh chuan ka thui awi a ngai ka tih kha i hria em? a ti a, an en leh ta thap. Chulbuana nau chuan, Dam te chu tun nge duh lovang? a ti a. Anih chuan ka thu zawm turin i inring tih na ni maw? Pawrhkhuma chuan tiin. Enge ka zawm tur chu? a lo ti bung nghat a. Aw le, ngun takin lo ngaithla rawh. Tu pawh i mi tawp piang hnenah pasal tha Pawrhkhuma ka hneh lova, ka dam zel nan ka hrilh ve mai mai che va ni, i ti zel tur a nia. Hei helaiah pawh mi kan tam a, thui awih leh awih loh chu hriat ang. Dik tak chuan maw ka tha chak zek zek che tih hria ang che tiin kawl hnam chu a la sawn a. I hun a intan e a ti zui sap bawk. Thuam lian lal chu a thaw huai mai a, a mikhualte theihna san zia chu a mit ngeiin a hmu chiang nghal hle. An buaina leh an koh chhanah pawh hian beiseina a nei sang sawt viau bawk. Chul buana chim chin kha a hre chiang ve em a. Ani kha Thanglura pawh ni lo, a nau zawkin duh tawka a chaih phar thei a nih chuan Thanglura chu engtiang tak niang maw tih chu a ngaihtuah zui vang vang lo thei lo va ni. Tua lamah chuan chul buana nau pakhat chuan pawrh khum ana tih tir angin thuam lian tlangval te hmaah chuan a sawi ta lauh lauh a, lal pawh chu a nui vur vur. Mi paruk pasarih vel hma a sawi rawh a tih anga sawi zel hnuah Pawrhkhuma chuan, A tawk e, i thiantei buaipui la, he khaw lam hawi hian in ke rawn chhep tawh hauh suh. Kan awm lai a nih ngat phei chuan a pawi zual a. Zahngaihna i tlem bak ka nei lova, chu pawh ka hmang zo tawh leh nghal. Phuba in rawn ngaihven duh a nih chuan he khua ni lovin Hmawngkai khua min rawn zawng dawn nia, a ti a. Chu pa pawh chu a thaw ve huaiin a rinawm. Thanglura te chu lal tualah chuan la ding rengin Thuam lian tlangval te pawh tumah an la kal sawn bik lo va. Lal chuan, Khaile, tlangval thenkhat khan khalai kan thingthel lal fapa te ka han pui ula ṭin tawh ang ule, a ti a. Thanglura te pawh inchhungah lutin an luh hnuah chuan upa ho pawh an rawn lut ve ṭak ṭak a. An kim thawkhat ta maw tia Lalsaibela chuan, Thla det hi a hnai leh tawh em? a ti a, Upa Rengliana chuan, A de ṭan chu ni lawm ni, engah thla det leh det loh chu i ngaihven tak mai chu le? a ti a, Lal chuan, Ka chhut danin thla det tir aṭanga ni rukna vel bawrah hian mi bo kan nei ziah, a ti a, Upa pakhat chuan, Nia, ka lo chhut ve dan pawhin chutiang chiah chu a ni, a rawn ti ve bawk. Thanglura chuan, Ka lo inrawlh ve lawk teh ang. In buaina thlen tan dan leh nula chu khawi lai laia awm te nge an nih chiang takin min hrilh thei ula ka lawm ngawt ang, a ti a. Lalpa Saibela chuan, Ka upa rengah hian an sawi teh se, tiin upa renga chu an melh nghal thap. Ani pawh chuan thutna siam remin a sawi zui ta nghal a. A sawi zawh hnuah chuan Thanglura chu han ngawi vang vang a, Nula bo te chu in inhnaih te te vek an ni tih na ni maw? a ti a, Upa Rengliana chuan, Ni e, veng khat vek an ni, a ti a, Thangzela chu bu nghat nghat. Chutah rawn dak chhuakin, A nih, han ngaihtuah kir vang vang ula, in nula te bo hma deuhin emaw, a hnu deuhah emaw, mikhual in nei thin em? a ti a, an ngawi thap. Upa pakhat chuan, Ka ngaihtuah phak chinah chuan mikhual neuh neuh chu kan nei thin chuan ka hria, a ti a, Thangzela chuan, A nih leh a bo hnuhnung ber kha ngaihtuah ula, pawi mikhual in nei anih kha. Kha pawi pa kha tuinah nge thlen? rang zetin a ti a. Upa Rengliana chuan, Mangsuna te chu Upa Rema mikhual nghet alawm lo tiin an nui nghal ham ham. Thangzela chuan, Mang Sunain tih chu in nula bo hma ni hnih velah haw tih hi a dik em? tiin Upa Rema chu a melh kalh mai a. Upa Rema chu han ngawi vang vang a, Aw, a dik e, a hma ni hnih velah khan a haw, a ti a. Thangzela chu bu nghat nghat mai. Ani hian eng emaw hriat a nei leh tawh tih chu a chiang mai. Mahse engkim chipchiar taka pho chhuah a duh vangin a tah tawl te tein hma a la niin a lang bawk. A tuk khua lo var chuan Thanglura te unau leh an thiante ho chu nula bo ta te chhungte hmu turin inah an tlawh chhuak vek a. Zawhna an neih te pawh zawt zelin a tawp berah a bo hnuhnung ber te inah lutin Thanglura chuan Khawi hmun atangin nge in fanu chu a bo nia in hriat? a ti a, Upa Rengliana nupui kap veli chuan a zan zung lai bo tawp mai a ni tiin a mittui chu hru zauh a. Thangzela chuan A nih leh a bo lai vel chuan thawm hriat engmah in nei lo tihna a ni maw? a ti a. Pi Kapi chuan Thawm eng emaw kha chu ka hria a, mahse rinhlelhna engmah ka neih loh vangin ka ngaihven zui ta lo a ni. Mahse Chemi rawn luh tak mai lovah khan ka au ta lauh lauh va. Min chhan tak lovah khan pawnah ka chhuak a, engmah hmuh tur a lo awm tawh lo va ni. Lungchhe insum tih hriat zetin a han ti leh a. Thangzela chuan, A nih leh, Upa Remate pawi mikhual khan eng nge rawn zawrh che u, eng hunah nge lo kal? a ti chu. Pi Kapi chuan mak a ti deuh a ni ang, a melh ha mai. Chutah. Seno min zawrh a, ngawi teh. Kan neih sai duh tawk teh ang ka lo ti a. Ka pi, i fanu chu hmeltha hle mai tiin a chhuak leh ta nih kha. A lo kal hun kha Chemi bo hma ni hnih vel a ni. Ani khan kan fanu chu hruai bo tiin a em ni ang tiin a meng phawk hle. Thangzela chuan, Ka hre lo le, a ni thei a, a ni lo thei bawk. Ka pi, lungai suh, i fanu chu kan hmu leh em em ang tiin a tawng thla muan a. Upa Rema te'n a kal turin an chhuak leh ta a ni. Lalte chuan an michah te hmalak dan chu mak an ti deuh na a, engmah an sawi rih lem lo thung. Upa Rema te in an thlen dawn chuan in hnuai han bih zauhin inchhungah an lut a. Upa Rema pawh a nupui Tlangmeni nen an lo awm a, an fate erawh hmuh tur an lo awm lo thung. Upa Rema chuan, Eheu, kan khual tha te chu kan inah te in rawn tei luh ve teh tlat chu. Eng in duh tak le? a ti a. Thangzela chuan Upa Rema mitah tak chuan melhin, Ka pu, in mikhual mang suna in ti em ni kha? Kha kha engtia inhria nge in nih? a ti tawl mai a. Upa Rema chuan Thangzela chu a melh rei ngam lo. A mit la sawn vatin a kut chu a elh a elh ringawt. Manga kha rawl thar kan ni atanga ka hriat tawh a ni. Hei ka nu te khuaah hian ka hmelhriat hmasak ber a ni nghe nghe. Chutah pawh chuan thir hlum leh eng ilo vel a lo zuar niin ka hria a ti a, nuam lo a tih hmel hle. Tlawrh mawia lah chuan, Ka pu chu vawt i ti em ni i khur deuh der der reng mai a rawn ti leh nghal a, han thu ngil deuhin. Vawt lo ve, Thakhur hi chu kum upat deuh chinah hi chuan kan nei zo ta nih hi a lo ti ve mai a. Upa Rema nupui Tlangmeni chuan a hlauh hmel hle niin Thanglura chuan a hria. Chutah Thangzela bawk chuan, A nih leh Manga chuan thian rawn kalpui thin te a nei em? a ti a. Upa Rema chuan, Ngawi teh tlangval, min ringhlel niawm takin min melh a, ka mikhual neih thin chungchangah zawhna min zawt char char bawk. Engvang nge? Rengliana fanu bonaah hian ka inhnam hnawih hlek lo va nia. Lawm lo tih hriat takin a ti a, Thangzela chuan, I inrawlh tih thu ka sawi loh kha mawle. I mikhual thin Manga chuan thiante a nei em tih ka zawt mai che a ni, tiin a mit chu a la la sawn chuang miah lo. Upa Rema chuan, Nei ang chu, thian nei lo an awm ngai em ni? Keini te pawh kan ni ang chu, lo ti hlukin a mitmeng chu an luh tirh ang kha ni tawh lo. Thanglura chuan, Kan han ti buai ta lawk che va min hrethiam dawn nia. Ka pi, in inhnuai i se thlun chu a chi that hmel hle mai, a ti deuh daih a, Pi Tlangmeni chuan, Nia, kan se neih thar a nia, a la ngam chiah lo bawk nen kan thlung rih mai mai a ni. Khu lo pawh khu in kil lamah an la awm nual asin, a ti bawrh bawrh a. A cheng an dek fuh tih an hai lo chiang hle. Thanglura chuan, A nih chu le, inkhua sengah ber in nih thuai dawn hi, tiin Thangzela melh zauh a. Pi Tlangmeni chuan, Saibel ai hian kan ngah thuai ang. Aw, khaih, Lalpa aiin ka tihna, tiin a nui var var a. Thanglura chuan, E, lo pung thur thur rawh u, tiin an chhuahsan ta a ni. Lalin an pan lehna kawngah Thangzela chuan, Tuk thuan bar kha mila, tul lem lo viau mahsela ram lamah liam ve phawt mai ang u aw. Fianriala eng emaw sawi duh ka nei, a ti a. An thlen in lam theuh pan chuan inthenin tuk thuan te an bar kham chuan an thuam chikim nen zan khat riak bo tur anga insawiin lal in chu an chhuah san a. Thangzeilan ngaihdan thar a neih leh thut avanga hetianga chet thawh leh si hi an ni. An unaute pawh chu thlen inah kir leh sap sapin zan khat riaka an chhuah lawk tur thu sawiin faisa an bawk tha leh hlawm a. Lal leh upate chuan an mikhualte chet dan chu mak an ti hle. Mahsela anmahni engmah an sawi lo bawk a, an tha en liam vel ve mai mai a ni. Thanglura te an liam hnu lawkah chuan Lal chuan a pasal tha tin dawl a kovin an nula bo te leh Thanglura te chungchang chu a sawi pui a. Tindawla chuan, Nula bo zawn chu thuhran ni sela, an thil tih rai kan tel ang tih ka hlau deuh a ni. Chul buanah lungawi mai mai dawn lo tih a chiang reng si, a ti a. Lalsaibela chuan, Pu Balak in duh nih chuan he khua ni lovin hmawng kaiah min rawn zawng dawn nia an tih kha maw? Kan lam hawi a hriam lek an tum lo turah a ngai ang, a ti a. Tindawla chuan, Kei ka ngaih ngam thei der hleinem, that law law sela tha zawk tur kha nia, er let theiin kan zuah khang lang a, chul buan ei kan hriat thin mihring kha a ni zel a nih ngat chuan a rawn er let leh ngei ngei dawn. Mawngkai pawh pan dawn sela kan khuai an rawn tin zawn hmasa tho thovin ka ring. A chhan chu i lal tuala thil thleng a ni tlat, a ti a. Lal chuan, Kha lam kha chu ngaihtuah rih lo phawt ang, tiin an mikhualte thil chhui zui dan a hriat te chu sawiin a ngaihdan chu a zawt a. Tindawla chuan, Pasal tha fing tak chu an ni phawt mai. Mahse chuti mai chuan an hmu chhuak pawhin ka ring bik lo ve tiin a ring lo tih chu a mitmengah pawh a hriat theih hial awm e. Chutih laiin Thanglura te pawh kawt chhuah pelh deuh hretah thuin Thang zela chuan an buaina hi thil chin fel har a ni lo va, a har ber zawk chu an nula bo ta te lak khawm hi a ni. Kan kovah kan nghat laklawh tawh si a, a tawp kan thlenpui ngei a ngai dawn bawk nen. Hun chu a duh deuh hret dawn a ni, a ti a. Pawrkhuma chuan, Turuk bo nge ni reng reng lo tiin thang zela chuan, Ka la hre bik lo le, zanin a chiang ang chu, ti leh daihin Pawrkhuma chuan a awih chiah lo va ni ang, a phun zui mual mual. Chutah thang zela chuan, Rang takin biru vat rawh u, a rawn ti a, hnung lama an tawlh suau mai. An insiam rem leh meuh chuan tuemaw kal liam lai chu an hmu hman trawk a ni. Thang zela chuan, Kha kha zui ruang aw, tiin mi pakhat liam ta chu a hnung deuhah an zui a. An zui ngar ngar hnuah hmun pakhatah chawlin vaibel a zuk leh vang vang hnuah kal a siam leh ta a. Pawrkhuma te lah chuan chu pa an zui chhan chu an hre bawk si lo va, Thang zela la insawi chhuak ta nge ti hek suh. An mi zui chu chawhma chanve vel zet an zui ta a. A kal hla tawlh tawlh a, a fimkhur tulh tulh mai niin a lang. A rawn hawi let set tawh mai a ni. Chutianga chawhma chhung awm vel an zui hnuah chuan setlak lui pawh a hnar lamah an zawh chho thui tawh hle. Nakin deuhah chuan lui kam lehlamah kaiin thui vak pawh a kal tawh lo. Chung lam atanga thing zung leh hnim zam chin a bawh khah vekna hnuai zawl chu a thleng a. A hawi zak zak hnuah chuan pil bo zauhin Thanglura chu chak zeta tlanin Thangzela'n a um ve nghal bawk. Chu pa pil bona hmun an thlen chuan a pil bona awm lai an hmu ta reng reng lo va. Thanglura chuan, Helai kan hmuh tawpna kha ni ngei sia a va han mak ve mawle, a ti a. Thangzela chuan, Khawi maw laiah hian luh theihna a awm a ni mai, tiin hnim rawn zam thla chu an keu kual a. Thing zung bawr tuk sia hnim zam thla han keu leh chu mi pakhat luh theihna tawk tur vel hian a lo ku phei hi a ni a. Hawi letin tlawrh mawi te ho chu Hmingliana te unau telin chu lai lo nghak rih mai tur chuan a ti a, puk chhungah an inzui lut ta a ni. Puk chu thuk vak lovah lehlam kawvah a chhuak tlang a. Chumi thlang deuh hlekah chuanin te fel ren rawn hi lo awmin chu chu pan thlain thawm an ngaithla a. Phun deuh sap sap thawm hriain hnaih zual sauhin bang chi chuan beng an dah a. Chutah inchhunga mi chuan, Zanin zan laiah khua rawn lut ang che. I se rawn dah hi kan mikhual pain min rinhlelh phah dawn tlat. Kan thil tih an hre chhuak a nih vaih chuan thisa kan ni mai, a ti a. Pawrkhuma chuan, Ka chhawk nghal hmawk dawn a mawn chu le, a ti a, Thangzela chuan, Thil dang hriat tur a la tam, a hun takah kan rek chat dawn nia, a ti a, Pawrhkhuma pawh chu bu nghut nghut mai. Chutah inchhung atang chuan midang tih hriat tak hian a hun a thleng hnai leh tawh a nia, tum hnih bak i buai tawh lovang. Chumi hnuah chuan Tuamlian khuaah hian nang aia hausa an awm tawh lovang a, lalna thleng pawhin i duh chuan rohlu hmangin i chang daih thei hial ang chu, a ti a. Pakhat chuan, A zing mah mah lo maw? Chu bakah kan neih sa te a khawi lamah ngen awm reng reng a, a ti a. Midang pakhat chuan, Hriat loh hi a tha zawk asin. Min zawh tak si ah chuan mang suna hi min nam mai a ni hleinem. An khuaah chuan a chal lang ber a ni hial ang chu. Chu chuan sal angin a khawi vek a, a duh duh a mutpui a, a naute pali awmpui bawk. An panga chuan an duh dan danin an khawsak pui a. A chen duh tawk hnuah an hralh leh mai dawn a ni. Hralh erawh a la nei lo va, a neih hnaih tawh ka ring, a ti a. Chung thu an hriat takah chuan Thangzela chu a hnung tawlh a, midang pawh chu huiin, Khawi an la hun lo, zaninah kan rek ang a. Pakhat zawk pawh kha mang suna hnena min thlen tu tur a ni. Nungdama a awm a la tul, a ti a. Thanglura chuan, Kir leh ta ula, kan bih chiang deuh hrim hrim ang e, tiin piah deuh thing phenah chuan a pil lut a. Anni pahnih erawh chu an let leh ta a ni. Thanglura chu thlang lamah tawlh thlaiin in hnuaiah chuan a put lut a, thawm ngai thlaiin a thu ran mai. Inchhung atang chuan pakhat hian, Ka kir leh thuai a ngai, kan khualte awm loh lai ka rawn zuh hram hram a ni. Zanin zan laiah chuan lo kal phawt mai la, kan sial thenkhat te hi tuma hriat loha kan dah bo then a ngai a ni. Rinhlelh ka kai phah dawn tlat. Che huangah thlen nghal ro ka ti mawlh mawlh a, in lamah in rawn dah leh hram a, a ti a. Tu emaw hian, I ta a ni tawh, kha kha chu chinfel dan i ngaihtuah mai a ngai. Khawchhunga rawn kal fo hi ka tan a tha ber lo. Zaninah pawh chuan rawn kal ila enge tih tur awm reng reng, tiin aw han thian zui kharh kharh a. Aw, in se rawn thlun te in dah bo ang chu. A tirah pawh ka se huangah dah ro ka ti mawlh mawlh a, keimah ringawt chuan ka ti hlei thei dawn der si lo. Chu bakah remchang te pawh kan hmu leh mial mahna, a ti a, pakhat zawk chuan. Aw le, eng pawh ni sela kir leh phawt rawh. Khua i thleng har lutuk ang, tiin a kal tir ta a. A kal liam hnuah chuan amah in a la phun zui mawlh mawlh. A phun thawm chuan Thanglura chu ngaihdan eng emaw a neih tir ta tlat mai. Inhnuaiah chuan hmuam dahnih vel han thut leh ngar ngar hnuah chumi hnuah chuan inhnung lamah kalin kawm atang chuan kawngka awmna lam chu a pan a. Inchhungah chuan pen lut thutin, E khai, i lo awm hlauh chu va han van neih thlak ve le. Ka ram chhuakin kawng ka bo pek a, thlang deuh atang khuan i intih tur nge thlam zawk ka rawn hmu a. Ka rawn pan tawp mai che a ni, a ti a. Chu pa chuan a lo melh chik ngang mai. A thusawi chu a ring chiah lo nge ni, engmah a sawi lo. Thanglura bawk chuan, Khaw lam min kawh hmuh theih chuan ka lawm viau ang, a ti a. Chu pa chuan, Ka hre bik lo, khua ka kal ngai lo a, tihian keimahin ka awm tawp mai a ni. Khaw lam han tih ngawt reng reng tu khua nge nih lo tiin Thanglura chuan, Ni dawn tak maw, ka ham haih zo vek alawm mawle, thing thelh khua ka ni e tiin a nui sang a, a duh chuan lemchan pawh a lo thiam ngang mai. Chu pa chuan, I bo thui mah mah a nih chu a lo ti hmuk a, Thanglura chuan, Nia mawle, ka faisa ah chhuah pawh ka ei zo dawn tawh chu nih ber hi a ti nui sang a. Awle, i lo kalna lamah khan let leh vang vang la, lui pawh hunah lui dung chu zawh thla char char la, khan peng chu hai theih a ni lo. Tah chuan i peng anga kawng ruh fai lai zel i zawh dawn nia, a ti a, Thanglura chuan. Awle, ka lawm hle mai. Mahse ka vak chau tawh em mai a, reilo te kan chhing sek teh ang, tiin a tlu zal nghal a. Chu pa chuan a nin hmel tak zet. Mahse mi kawng bo lo hnar teh ngawt chu dik chiah a hriat loh vangin a la dawh hram hram a ni. Thanglura mu chu a let der vei sek a, chutah rawn thu chhuak leh hlawlin, Thianpa, i hming lah ka hre si lo va, zanin chu hetah hian ka lo riak ve law law mai teh ang, a ti a. Chu pa ngaihdan chu a ni ta chiah lo nge ni? Nang hi kawng bo i nih tak tak pawh ka ring ta lo ve. A riah theih loh, min kalsan nghal teh, tunah la la hian, a ti a. Thanglura chuan, Khai, i ti mak mang e ka ti. Min riah ka dil che ni mai a, enge chu chu i huat ei ui viau chu le? Ka riak dawn ka tih chuan ka riak dawn a ni mai, a ti hmak mai a, chu pa chuan, Mai mai a che, a chuti zawng te han tih chuh tiin banga chempui thiah chu a pawt dawk zawk a, a rawn bawh titih nghal. Thanglura chu rang taka lo per sawnin chemte zum chu a phawi ve nghal a. Chu pa pawh chuan a zuan ṭhelh tih inhriain rang taka inherin rawn bawh leh nghal a tum a, mahsela a muang hret a ni. Thanglura chuan rawn luh khalin a hrawkah a chemte hriam chuan a tin hman tlat. Engah nge hriam nena min beih ngawt? Engtikah maw Thuam lian nula chu inruk chhuah leh dawn? a ti thut mai a, chu pa chu meng bial kawk mai. Nanga hriat tur engmah a awm lo. Chutiang thil chu kan ti bawk lo ve, a ti vin that a, a hmelah hlauthawng tih a lang reng bawk. Thanglura chuan, Ka hre vek, Thuam lian khawn bawl nena in tan dun dan pawh ka hria. Nula in ruk tawh te a tunah khawiah nge nel awm loh zetin a ti a, chu pa chuan, Chutiang engmah hriat ka nei lo, min kalsan thuai mai teh a lo ti thung. Thanglura chuan, I sawi dawn khawp, helaiah hian kan pahnih chauhin kan awm a, rawl pawh chhuah mah la tuman an hre pha dawn chuang lo. Tha taka min hrilh chuan nai tuar lo vang. Min hrilh that loh erawh chuan i rin phak bakin a na ang tiin a melh kal mai a. Chu pa chuan, Engmah ka hre ve lo, a ti leh. Thanglura chuan. Vawi khat chiah ka zawt leh ang che, khawiah nge in nula ruk chhuah te kha in dah? a ti thawp chat a, chu pa chuan, Engmah hriat ka nei lo, a ti leh ta tlat mai. Thanglura chuan, A tha e, na tawrh in huam a ni ang maw? tiin a chemte chu a darah chuan a chum tlum thawih mai a, kar zui sakin, Sawi rawh le, a ti leh a, mahse chu pa chuan sawi a la tum tlat lo. Ṭe ṭhawt ṭhawt chung chuan engmah a hriat loh thu bawk a sawi leh. Thanglura chuan, I hre dawn alawm, tiin a chemte chu pawt phawiin a mit zawnah a chem chu a lek a. I sawi lo anih chuan i mitmui ka kher chhuak ang, a ti ta. Chu pa thlan chu a bawl ṭak ṭak tawh. Chemte lah chuan a mit chu hnaih tulh tulh mai si. Chemte hmawr zumina a chhun fuh tak ngial dawna hriat takah chuan, Awle, awle, a tawk, ka hriat chin chin ka hrilh ang che, a ti a, Thanglura chuan. Khati mai tur kha lawm, na tawrh kher hi inthlang thin a, sawi rawh. Dawt i sawi chuan kan thil tiha kan chhunzawm leh ang, tiin a melh kal mai a. Chu pa chuan chil han lem khawl a, chutah, Mang suna bulah an awm, a ti a, Thanglura chuan. Chiang deuh zawkin le, a ti a, chu pa chuan. An vai khan Mang suna kiangah an awm, sal leh hmei nih an kawp a ni ber, a ti a, Thanglura chuan. Khawi khuah nge Mang suna chu awm, a lo ti a, a awki pawh sang lek lek tawh. Chu pa chuan, Bung sih khuaah, a rawn ti zawi sap a. Aw le, a tha e, kal rawh. Thuam lian khua kan lut phawt ang a, chumi hnuah bung sih khuaah chuan min hruai leh dawn a ni, a ti ta hmiah mai a. Chu pa chu phur loh hmel hle, tih theih dang a nei si lo. A dar a thuk vak lo a, vihna lah kha a na reuh phian leh nghal a. Chuan chak lo tak chungin Thuam lian khaw lam chu an pan ta a ni. An luhna puk lehlam an han chhuak leh chiah chu lui kam lehlamah Thangzela te ho chu an lo la awm a, mak ti hmel takin an lo melh thap. An bul an va thlen chuan Thangzela mitmeng atangin zawhna a nei tih hriain, Loh theih lo a ni, an nula ruk chhuah te awmna min hrilh tawh a, tunah chuan kan hmanhmawh deuh a tha ang, a ti a. Thangzela chu Thanglura chhanna chuan a ti lungawi zan lo nge ni? Tikha chuan Upa Rema hi a pha ngei dawn a, kut a man theih a ni dawn ta lo va nih hi, a ti a. Thanglura chuan, Amah ber kan kiangah awm alawm, re tang awm lo emai. Tin, he mihring hian an khaw lam pan daih a tum avanga man ta mai ka ni, a tih leh chuan Thangzela pawh a lungawi ve ta a ni ang. Harsatna a awm chuang lovang, hmanhmawh vak pawh ngai chuang em ni? Zanin te chu riak bo tur anga kan insawi zan kha ni tho va, a ti a. Pawrhkhuma chuan, A dik, hmanhmawh lutuk a pen chu nuthlawi duh vak lo sual ang hlauh a ni zel, a ti a. Sangbela chuan, Engah nge maw nuthlawi chu i sawi tel kher ni? tiin a nui tha a. Pawrhkhuma chuan, A hahthlak tihna a nih chu. In kumina chal delh ve hunah cheu in la hrethiam chho mai ang. Dem awm in ni hran lo ve, a ti vei khuk a. Sawi fuh a intih hmel em em mai lehnghal. Tichuan Thuamlian khaw lam pan chuan an kal bek bek a, an hmanhmawh chiam lo bawk a an hahdam hle. Zanriah tur te han bawl leh te te in an bar zawh hnuah chuan vaibel te an pak leh talh talh phawt a, chumi hnuah muang marin an kal leh ta a ni. Khua an luh meuh chuan thut muan ar a khuang tawh ngeiin a rinawm. Lal in pan nghalin sum hmun atang chuan luh te dilin an mi man chu sir lam thingkhawn phenah sang bela leh tlawrh mawian an lo awm pui a. Lut tura han lo tih chuan lut zuiin inchhunga awm ten Thanglura te an ni tih an hria chu mak an ti deuh a. Chutah Thanglura te han hawi kual vel chuan Upa Rema chu an hmu ve ta hauh lo. Saibela chuan, E, zan riak tur ang khan in insawi sia, eng in ti ta nge ni ngai? a ti a, Thanglura chuan, Nia, nu kan han chhui tluang deuh a, kan rawn kir leh ta mai a ni. Zan riak ngai leh ta lova, a ti a. Chu, thil hriat in nei tih na ni maw? Phur hmel taka tiin Thanglura chuan, Nei ang chu kan ni ve mai ang chu, a ti a, upa ho pawh chu an rawn hawi nghal thap. Thangzela chu rawn inrawlh ve leh tain, Lalpa, zanin la la hian engkim kan ching fel nghal dawn nge khua kan nghak var phawt ang, a ti a. Lalina chhan hmain upa Rengliana chuan, A rang thei ang ber a ni mai, a ti a, Lal pawh chuan, Ni e, nghah khawmuan kher a ngai lovang, a lo ti ve bawk. Thangzela chuan, Awle, mahse hei kan kim lo deuh a ni maw? tiin Lal chuan, Nia, Upa Rema hi a nuam sam lo deuh a ni awm a, lo tiin thil chu hriat chian a chak tawh hmel hle. Thangzela chuan, Kim thap ila tha tur a nia, eng pawh ni se Lalpa, Val upa leh pasal tha koh tir leh phawt ta che, a ti a. An muang chang a ti deuh nge ni tlangau pa pawh chu an vin nghal hlawk hlawk tawh. Valupa leh pasal tha te an rawn luh hnuah chuan Hmingliana chu a mi man hruai lut tur chuan an han ti a, Hmingliana pawh chu rang takin a chhuak nghal bawk. An mi man chu Tlawrhmawia chuan rawn nawr lutin Thangluara chuan a bulah a han din tir a. Lalpa, he thilah hian i rin loh takin i mi rin tak a inrawlh ve tlat mai. Ani chuan hengin nula te bona ah hian hlawkna a tel a ni, a ti a, an ngawi thap. Enge sawi leh dawn tih ngai chang thapin Lalpa chuan, Han sawi tlang nghal thuai teh, a ti a, a hre chak tawh lutuk chu a tawng pawh chu a bung tha hmek hmuk hle. Tunah hian kan nula botei bung sih khuah him takin an awm vek a ni awm a, tichuan a pawimawh ber chu he thilah hian U Parema hi a inrawlh ve a ni. A in hnuaia che chi tha deuh deuh inthlung te pawh saw a hlawkna a tel zing a mi a ni. Ka thusawi hi in awih lo a nih chuan he mihringa hi in zawt thei ang. Ani hi engkima a bul tum tu a ni, a ti a. Lal leh upa ho chu sawi mai tur hre lovin an ngawi thap. Pasal tha ngam Liana chuan, He mihring hi maw a bul tum tu, engkim kan zavai a hriat tur hian sawi vek rawh. I sawi tha duh lo a nih chuan ka chansawm vek ang che, tiin a ṭham ta nawk nawk mai a. Lal pawh chuan, Ni e, chiang zawk khan sawi teh se, a lo ti ve bawk. An mi man pa chu a ṭawng ta mai si lo va, Thanglura chuan, Sawi ta che, i mitmu kher chhuah sak chei duh nih loh chuan, a ti a. Chu pa hlau sawi hreh bawk si chu hawi zak zak a, mahse ṭanpuitu a nei bawk si lo. An nawr tak chenah chuan a sawi ta vek a, chutah sawi zo chiah chu Upa Renglian a rawn ding chhuak a, Khawi nge, rem bawp se chu keiman kan zilh teh ang mai mai a tiin kal a han tum a, mahse Lal chuan lo dangin, Khati buan buan lo khan mawle, pasal tha te khan va hruai lawk ta mai che u, engmah la sawi lo thung ula, Lalin lo kal thuai teh a tiin ti mai dawn nia a ti a. Pasal tha chung renga leh tin dawla an kal a, eng emaw chen an va thang hnuah Upa Rema te nen chu an rawn kir leh in. Lalpa, eng thil nge ni ta, a va han pawimawh awm ve, a ti a, Lalpa Saibela chuan, Pawimawh khawp mai, hei tun mai khan kan nula bo te chin kan hre thar a, i hriat ve ngei tha tiin kan rawn koh tir che a ni, a ti a. Upa Rema chuan, A ni maw, eng lam chin nge in hriat chu le? Awki danglam hlek lo hian tiin Upa Rengliana chu a insum thei lo deuh thin hle. Lal chuan, Bungsih khua an lo dah khawm a ni awm asin. A ru botute hian kan khuaah hian tanrualpui an nei niin ka hria. Tunge han rin deuh te i nei em? a ti a. Upa Rema ngaih chu a tha lo tan deuh hlek tawh. Tute nge ni ang aw, engtia chutiang te thurualpui duh nge ni ang le? an ti ve leh hram a. Lal chuan, Hlawkna eng emaw a tel ve a niang. A sial ang zawng te pawhin emaw rohlu dang te emaw pawh a dawn nge rinawm. A lo thlawn ngawt chuan a ti rinawm loh, an ti leh chu Upa Rema ngaih a tha tawh lo tak zet. Amah chu an hre chhuak tawh em niang tih te chu a ngaihtuah kual nasa ta mai a, mahse engtin nge an hriat ngawt ang? Lalte hian engtin nge an hriat tih te chu a han inzawt vel a, chutah Upa Rengliana chuan, Rema, sial pali ngawt i nei thar an ti a dik em? a rawn ti ta phut mai le. Upa Rema chuan, A, i aw a a i a e a thar pawh ni chiah lo. Keima sepa ngairam lama mi kan kaih haw an nia tih ral ka tum deuh a ni. Se thar ka nei maw tiin awm nual hlawm mai, tiin a han nui der hak hak a. Lal chuan, Upa Chalrem, hetiang hi i tih duh ka ring miah lo asin. Ka kiangah thuin a ngaihna hre lo ang ber kha ni la awm zui a. Nangma tih kual vek a lo ni bawk si, tiin Upa Rema chu kawk ta mai. Ani chuan, Lalpa, thil i hre sual a nih chu. Tuemaw min it sik tuin dawt a hrilh che ni ngei ang, a ti a. Chutah Lal chuan, A nih leh a ni hi i hria em? tiin tap mei engin a chhun phak tura an mi man chu han kai hnaiin Upa Remana chu pa hmel a han hmu chiah chu a phu dawr mai. Tlan chhuah tumin tha thawh nghal thut a. Pen linga vel chu pen hman awm e. Tlawrmawiin a tuksam zia lah lo manin a rawn khai kang phei vaw vaw a, a dinna ngaiah bawk chuan nghat leh dawtin, Tlan han tum leh teh, ka pawt peh phung mai ang che, a ti bul bul a, a hlauhawm viau ang. Tichuan an nula ru bo tute chu an hre ta a, mahsela an nula te chu engtia lak chhuah chi nge ni ang? An hriat danah chuan mang sunan a la kawl vek tih ni mahsela a lo ti pil pak thei tho tih an hria. Chu bakah bung si khuai pawi khaw lian ve tak a ni a, an mi chal lang tak lak atanga lak kir chu chuti ngawtin a awl ai dawn lo tih an chiang viau bawk. Lal chuan, Engpawh ni sela kan buaina hnar kaitu kan hre ta. Hmawngkai pasal tha te hian engtin nge inhriat chhuah mai theih dan hriat a chak awm alawm mawle. Thil dang kan tih hmain han sawi phawt teh u, a ti a. Upa Rema leh an mi man pawh chu an kut phuarin kil khatah tlawrh mawian a din chilh run a, an tlan chhuak lo khawp ang le. Thangzela chuan, Sawi tham ni lo mahsela in tih tlat chuan kan sawi mai a ni ang chu, tia sawi tanin. In khua kan rawn luh a, in nula te bo danin sawi khan khaw chhunga mi tu emaw chu an inrawlh rinna ka nei nghal a. Khatia mikhual in neih thin thu in sawi khan mikhual te chu kan han chhui bing leh deuh a, a tawi zawngin sawi ta mai la. Upa Rema tena an mikhual chungchang zawh tuma kan kal kha a in hnuaia se inthlung kan hmu a, a hnu hma kan bih khan an thlun a la rei vak lo tih kan hria a. Upa Rema nupui khan an neih thar a nih thu a sawi ta chiah bawk. Upa Rema mitmengah khan min ringhlel deuh tih ka hria a, chuvangin kan ram chhuah tur thu pawh kha a hriat ngei turin kan sawi ta reng a ni. Tichuan kan chhuak kha kawt chhuah kan pelh deuh hretah kan lo nghak a, ka rin ang ngeiin a ni hi rawn kal ta chiah kan zui ru ta a ni tiin an zui an awm dan zawng zawng chu a sawi ta a. Lal leh upa te, pasal tha te pawn bang bik lo. Kha leh chen an lo chhui ve tawh a, a ngaihna an hriat loh laiin an niin awlsam taka an rawn ching fel chu mak an ti hle. Upa pakhat chuan, Kei ka la hriat thiam loh chu, engtin nge an hniak chhui theih miah lova an siam theih tih hi a ni, a ti a. Thanglura chuan, Patling pahnih bakah daiah puitu an nei bawk a, anni chuan an ke puanin emaw eng emaw in an tuam a, nula te chu ni khawhre lo a siamin a zawnin an zawn a, kawng ruh fai lai ngar ngar an zawh bawk. Lui an thlen hnuah lui hnar lam chu tui chim chin dai chungin an pan leh a, lui kam lehlam an kai pui ta a ni, a lo ti a. Chutianga chiang taka an sawi thei vek chu mak an ti hlawm kher mai. Thuamlian pasal tha te pawh chuan sawi tur an hre lo. An ni ai naupang zawk tur leh nghalin an beidawn thakna awlsam lutuka an rawn ching fel chhuak vek mai chu an zak deuh tih an hmelah pawh hriat theih awm e. Chu chu Thanglurana hmuh chuan kan pasal tha te in hmelah nuam ti lo hmel ka hmu tlat mai. A nihna takah chuan khawtual mi tan chuan hriat a har dawn em a ni. Rinhlelh melhin tumah in melh ve dawn lo. Keini tan chuan rinhlelh tur vek in nihna chin kha a awm a, kha khan thil a ti awlsam mai mai a ni. Nuam lo tihna tur a awm miah lo va nia, a ti a. Upa Rengliana chuan, Eng pawh ni se khalam kha chu nakin a sawiah dah rih teh u. Engtin nge kan fanu tei kan hruai hawn ang tih kan ngaihtuah ran a ngai a ni, a ti a. Lal chuan, Pasal tha te khan ngaihdan han sawi hmasa teh u, a ti a. Pasal tha Chawngrenga chuan, An awmna khua ber kan hre tawh a, thil har vak awm turah ka lo ngai tawh hleinem, a ti a. Valupa Chalbunga chuan, Awlsam takin min pek phal mai ka va han ring lo em? Bungsi khua hi pawi khuah chuan khawte lutuk a ni lo va, ruahman a tha tak kan nei ngai ang, a ti a. An ngaihdan an sawi khawm nak nak hlawm a, Lal chuan, Lura, in ngawi reng mai a, ngaihdan te in nei ve lo maw, han sawi teh u, a ti a. Thanglura chuan aw han thian kharh kharhin, Chutia min sawm takah chuan heti hian ka lo ngaihtuah ve mai mai a, Bung sih khuai in engzah khua nge an nih ang? an ti a, pakhat chuan, In zahnih khua an inchhal thin a, kut thliak a chhiar erawh chuan an tling chiah lo mai thei, a ti a. Thanglura chuan, Chuti a nih chuan in run thu ah pawh huphurh awm an nih bik loh chu, tia ngawi zui detin. Mang suna in ti pafing tak a ni tih a hriat a, tharuma hneh chhuh kan tum a nih chuan kan nula te tan pawh hlauhawm a awm thei. Chuvangin bung sih lam chu keimahniin kan pan ang a, kan hmel mang sunan a la hmu ve ngai lo bawk a, khualpang zin angin kan lut dawn a ni. Tichuan amah chu chul nel kan tum hmasa ang a, chumi chhung chuan nula ho pawh biakna hun kan nei turah ngai ang. Tichuan zan remchangah kan ru chhuak tawh mai dawn a ni. Anni pawhin an ruk chhuah theih chuan enge kan theih loh bik ang a ti a, tha an ti tlang a ni ang, tumah sawi buai an awm lo. Lal chuan, Ruahmanna tha tak a nih laiin nangni bawk hmathe inṭang leh tur chu rilrua nuam chiah lo mange a ti a. Thangzela chuan, Lu kan rawlh tawhna a tawp thleng lovin kan tawp san ngai lo, Lalpa inthlahrung miah suh. Hei hi chu keimahni duhthlanna a ni e, a lo ti a. Thanglura chuan, Han belh leh hlek ila, nula te an awm lo tih an hriat hunah min um ngei dawn. Chuvang chuan kan chhuah atanga ni hnih ral hnu velah pasal tha leh tlangval eng emaw zat rawn chhuak ve ula, kawng laka kan intawk lo a nih pawhin min lo nghak mai dawn nia. Pawi ho hi pawng zuam ngawt chi an ni lo tlat, a ti a. Tha an ti tlang a ni ang, an bu nghat nghat hlawm mai a ni. Chutia Thuam lian khaw mipui ten an nula te ru bo tu te zingah an upa chal rem a, a inhnam hnawih ve tih an han hria chu tlangval rual thinrim chuan an in chu thiah sak an tum ta mai a. Val upa leh khawnbawl upa ten ban pharin ti lo tura an ngen chiam hnuah an ṭin san ta hram a ni. Tlangval te an kal kian meuh erawh chuan luah tlak a ni tawh lo hrim hrim. Bang chhak lam hmuh tur a awm lo va, chhuat pawh a chan ve dawn chu an lo thiat hman tawh. Nula bo chhungte phei chu an thinrim lutuk chuan an mi mante khawih tumin an dana te chu an sawi thiat lo chauh a ni. Lalin duh tawk tura a ti avangin an kalsawn ve ta hram. Thuamlian khua chuan eng dang mah leng lo va, an nula te an upain a ru bo thin tih chu chhung tin ti ti leh an ti thinrim tu a ni. Mipuite chu Lalmualah pungkhawmin Upa Rema leh a sangawi zawnpui an man chu an kut a pe turin an ngen lauh lauh reng a. Lal leh Upa te ho pawh an rilru a buai nak mai. Pek mai te pawh an duh rum rum hlawm. Thanglura chuan, Kan nula te kan kutah an la awm lo tih hre reng ila, Anni nungdamin kan la mamawh rih. Tangkaina an la nei mai thei a ni, a rawn tih takah chuan Lal pawh chuan mipuite hnenah, Aw le, anni hi kan farnute lakir nan nungdamin kan la mamawh rih tlat mai. In farnute kan lakir hunah in duh duhin in ti dawn nia. Tunah chuan ṭin rih zawk mai rawh u, a ti a. Chutiang te a nih takah chuan mipuite pawh Lungawi lo ru tak chung siin an ṭin darh ve leh ta a ni. Chhunzawm zel tur.